University zirlai big ho chuan anu le anau zin tur chu alo thla meka apan tho na wangin anu le anau chu khopui danga an zin don ani anu chuan big ho chu thumhnaw te chu sutur le polhlo te pawh chu a hun taka pai tur chuan atia big ho chu nidanga anu tem lo powa ina en kol fel fai thina wang chuan anu chuan big ho chu angai to lem lova amai ro chu achung ten liam nge liam lo tia chuan big ho chuan an thil soi chu a thei ngil ngal veka in chu ati hnok nuaya plastic bottle ruak te chu living room a te chuan a pai dar nuaya chips eina kortinen car khatvel chu tia khosak hnu chuan thumna suk tur da khom de pawh chu alo khatta a bollo bom te pawh chu alo khat liam to hiala an in pawh chu a hnok nuai pawh ramen le fast food mangin a in no por thina henglai po in video game a khel reng thin ani car ni zen zone ama khosak hnu chuan a thian dang ten bag ho chu an lo zom ve a tui chuan an chen na in chu an chen hnok man hle ani mega mi khol te chuan anum na man chu an pe a amai ro chu bega ang tho chuan an hnok ve tho ni lai khat chu an bali chuan rock paper scissors game chu an tlo khela chu chak chuan arsala bang chhun chuan ei thei don ani an jing au ber chu taijin di in an mani anglo takin taijin chuan mani no matia chulova chuan atong mai mai ngai lo bokani megle sang he te chu ars etamin chu an loin ti buaya taijin arum tanga ron chu chuan anin ti boin chu an top san ve chutni chuti mek lai chuan an doorbell chu lo ri in an va hon chu min pakhat thian abial nu chu omle omlo lo zoda chopa ka liam nu chuan an jinga mi chuan chuina chuan anu leichin hnai tak aron chen ve thoi tur thu ron soya amai ro chu tu man chumi chu an la mu lo wangin internet a chuan an zong tanta a ti chuan chuming chu alex ni in american korean alo nia a thalak mu turam lo wangin alo thlen hun chu an long hak ta a doorbell lo ri ka kong kan an hon sak chuan mi che pakhat alo nia ti chuan nui sangin in chunama chuan aluta chutia somlova in chunga lutlang hal mai wang chuan an ham hai hle maya ti chuan chu nu chu an roommate thar tur ani thu chu an sanghal thoya mi pa ho chuan an roommate thar tur chu mei chiani ti an mu chuan an bar khai hle maya ti chuan in pelang zong zong chuan bek chu enin thil omzia chu choi fe turin an phudani achan chu bek hian ama in an chung ta local tur chu a thian te bula mi pa angin alo soi wangani ti chuan zaneng muzat liamta a thil thlinga ron langa bek chu anuin amuthil lain alo khola Alexi chungchang le foreign exchange program hanga USA tanga Korea rama aron kaltur chu lo shila anu chuan chin takin meichiani thu chu soya anu chuan lo khol le in atana room lo bo sei sak turin alo tia mi pa ho chuan mi chhone na chendun chu no man ti lo ri ru hle maya ti chuan mi pa ho chau chuan meeting nei in bek le guk che chuan Alexi chu an jinga cheng ve tur chu an poma amai ro chu midang sung chuan an pom pui ve lova chop chil do wa ron thni wan chuan Alexi chu munda kal thei ani lova chu wang chuan Alexi chu mundanga kalma chuan an jinga chen ve chu an rem titlanga amai ro chu an jinga atel ve don chuan bigger room chu amana ngai to don ni chu tu hlunga chu Alexi bo chuan a pom pui ani anu dewa chuan Alexi chuan toothbrush parent an nei le nei lo alo zoda an nei lo ti hriat nu chuan toothbrush lei turin an chen nei na tanga hnai ber dora chuan an kalta a chutia dora pan na konga chuan an hnunga impakhat a bial nu zong khan alo zuya an hoilet chuan chopa chuan Alexi chu alo escort alo nia a chan chu zana mania mei chi chawwa chu him lawa hriat wangani atu zinga chuan mi zong zong tan chuan breakfast asiama mi paho chuan breakfast siam chu an hlimpui hle maya ama an jinga chen ve ram ti lo pawh khan tuna chuan adu chen an jinga chen ve chu an phal to ni amero chu teijin chuan Alexi omve chu an ne le maya janria po chuan an no pan la chan chin soipa in ramen chuan eya mi paho chuan chuthak an nei thana wang chuan ngaya an nei to a Alexi na lo eve chuan athil ei chuan taijin chu phu chiang kher mai Alexi na thil phu chu ti fai tuma amero chu taijin chuan Alexi chu an nei em a chumi nu chuan Alexi chuan paho ne na chen dun chu thil ol sam tak ani lo wani ti ra chuak zela mi paho chuan in thir na an man te le thum na bal te chu an da nokrem ruma atur thailo ber chu zan la ya an beng ching thrim em chu ni an ben chin the em van chuan zan khat chu ado theina in atlin to ngang lova
until di lai chu top san tur chuan aron soya amairo chu mi baho chuan electricity soi chu hriang bon an omlova ti chuan taijin chu arum tang aron chuak thudin a game khelna plak chu aron phoi mi a ti chuan electricity chuan adan siam thar te chu han soya adan thar siama chuan living room chu an man zo piang in ti fai anga ya thumna su anga iba ka zandar som pakhat nuwa bengcheng siam thiang to lo ni chu dan chu an pom le pom lo vot an lak nu chuan mi pakhat chuan electricity chu alungai ti amwa ti chuan ama ti lom nan pasta siam sak an tuma chumi nu chuan ice cream lei turin dora an gala chu dora an kal chuan ama mi pakhat abial nu lo zong tu pa kha an hmule a ice cream e pa in lam an pan nu chuan electricity chuan a thin pa hena chuan a thlopa wang chuan lom thu soya inan thlen chuan pasta siam chu an han hmuwa chu baga bekan air condition tel lova zana muhil theilo po chuan air condition chu a on to ngai lova a chan chu a khu lai lo mu to wangani mi ba ho zong zong chuan electricity chu an ngeina vek to a amai ro chu electricity chu thua han hriat a akal bo an hlo wang chuan tu ma an feeling chuan soingam lova tuna chuan electricity po chuan nom ati to a ama ina angai to hilani chu baga adan te po chu zom du lo ma sela living room te po an notify a an mo purna an hriat wang chuan an lom hle ani chumi zan chuan mi zong zong chu an leng chuka living room a anum khom laia kren alo thim chuan ram huai thon thu hi an soya chuti mek lai chuan aning kong khar chu tuimo hian alo kika amero chu tu man kong khar chu an hon sak lova chuti chung chuan chu pa chuan kong khar chu hongin room chu pandinga chumi nu chuan pa ho chuan dora kala snack vel leiturin dora an kala ina chuan taizin elix le sang he chu an oma sang he chuan an pani horoscope chu lo enin fiam thuin an pani chuwa aning ei zon tur tu chu asoya sang he kal nu chuan alex le taizin chu ngoi ringin an oma chuti ngoi ringa anom nu chuan alex chuan try to lovin pona chu asanta a chuti pona chu asan nu chuan leya chuan thriam huwa a thrim mu chu en chen tu mek lai chuan pakhat hi ron lang thuta alex chu phusokin atlu trepa amairo chu ahun taka taizin chu lo thlengin alo chan man hlarma chumi kholpa chuan electricity chu hichung chang chu hril atuma amairo chu taizin chuan kalbo turin atia inan panna konga chuan electricity chu hnunglama a eu thuta taizin chuan ahun taka akonga chuan lo domin an mit lem mit chu chin takin intokin a chuan pani omdan chu alo mur ti reng an hrilova an chuan electricity chu lo du tran vein chuti an pani omduna hmu chuan athi ruru hle maya atu tang chuan electricity chuan an pani omdan chu arel ru a cham renga anwa taizin ne na hnai taka in bek po chuan a lei wangin a thil soi tur te po chu a sei sual nok noka chu baga anung chang po chu hmu thein alo dang lam to ani zan masalama sokuin alexa ti lung oilo wang chuan ngai dam dil dan games khel pui turin soma chuti lai chuan taizin chu a room tang ron chuakin an pani games khel lai chu ngoi renga nuin a room lama ro lu san le a chumi in ain dir chu taizin chuan electricity chu adu ve to hle ni video game sang khel zo nu chuan electricity chuan soku chu thidu thlan tur zo ka chuan thlan tur zo a hriat theina na puya soku chuan electricity thlan chu akras nen in ang che thi asoya chu thu electricity han hriat chuan ama emoti in alung ni lo hle meya amero chu soku chuan athil soi amzia chu aron soi fe thuaya ku chuan a thlan chak awang chuan lom tu soina ani po chu thil pe ka kali sang che thia atuk zinga electricity jing thu chuan akuma trian mu chuan kuin apeka chuan anga ya ma se a hriat chin me lo chu an khum hnuaya letter chuni intify ni chu lo thlenga amairo chu ina chuan a taizin le electricity ina chuan oma taizin chuan electricity chu na ha deuh a tho phal lova hunrim chang mo piang chuan electricity chu tran pui tum zela chumini tlai lampanga chuan ku chu akras ruk vedovin alo hnol wang chuan lungai takin alo huwa ami chidu nu in alo hnol san chu min padang nen ani ngei zon wang chu lo ni in chu thu taizin an lo hriat chuan electricity du na chu apon chu vatlo chuan mi padangin an lo ngei zon khal thuai theini chumi zan chuan an thren pa chu an tur pui zelan tiran zu an lo in buya zanria chuan ku le taizin chi chu omin hu chuan tai chu electricity du le azota tai chuan electricity chu thian hriat ngai lo ang chaw ni thu asoya
chu thu soi chu Alexis chuan lo hriat chuan aril ruana em a chumin hu chuan mi paho zong zong chu an zuina wang chu an lo rui vek ta a ti chuan thut order game khelin taizin chuan meiche du zo anei le nei lo an zo da ma se taizin chuan an zo na chu pe helin Alexis chuan a be sei lo tak chana han hre da wang chuan alung ngai hle maya atuga chuan Alex nen chuan coffee date nei tur ni lengin omduna Alexis chuan taizina adu awang chuan anin kara chuan tlak je adu lo wangin aril ruput mang chu taizin bula chuan soi du lawa ina an le nu chuan alo tiam to angin thi chu pe katuma chu thuan hre chuan Alexis chuan mak athi em a achan chu a thipek nia ngai chu alo orto wang ani songhe chuan letter mu chu lo soi langin letter chu Alexis ta tura an ngaya amai ro chu letter chu apitu an shilova letter a han share chuan letter a chuan thichung chang chu shil atum thu lo in ziaka chu thuan an hre chuan chu lekha thon chu ama a local thin pa kha ni an ring ta a ti chuan chu pa chu an thin omani ti an hre chuan an thin omina chuan letter le thichung chang chu zo chiang turin an kal ta a in kongkara han thlen chuan za awangin a han kik ngal mai ngam lova kongka nan hon chuan inni tu pa ji hu chuan lom takin alo dong songa kha hun chung zong khan a bial nun lovin a uite lo zong char char chu ni in anin bula chuan a uite chu an lo mun hnung ber chu ni in chu wang chuan anin bulvela chuan a uite chu lo zong thin chu nia zana ron kal le po chuan electricity hamhai a lo wangin ngai dam dilan thi chu a model hanin a lo da chu ni in an thil hriat thiam lo te an han hrilh fe nu chuan Alexis le a then te hu chu in lampai na hong le ta ni zana chuan Alexis chuan America company pakhat atangin phone call donga a huneng muzat liam ta a internship bil na chu an lo pom sakania amai ro chu Alexis chu ina a ho thuai ngai don ni chumi zan chuan Alexis chu in hnuai lo chuk tur chuan an ko thla a ice cream ei ho wan lo tumani amai chu sanghe chuan ice cream chu van doi thlak takin panga chaw ron lei pala chumi nu chuan Alex le taizin chu dora chuan ice cream lei turin an kal dona kalkonga chuan ji hu chuan lo te dingin zungbun kopula lo peya ma se taizin le Alex chu in ngai zong an ni lo wang chuan ngai dam adi le no noa anuwa chuan taizin chuan ji hu chu zungbun dang siam turin atia Alex chu pe ka tumani in an hol lama chuan taizin chuan Alex chu len chopuya soma atuga chuan leng chok tura an siam zo nu chuan leng chok tur chuan an kalta a leng deuh thowa sui le candy swela nei nu chuan pa ka chuan an kala amero chu taizin chuan Alexia du thu chu suingam le lova Alexin USA kir tu le tur thu han soi chuan a thong hle maya du sakna sang tak a hlan ngal boka atuga join ba ho zong zong chuan Alexis chu ho don ti an han hriat chuan atan farewell an bo sei saka ti chuan hlim takin farewell chu an hmanga hun rei lo te chungin chungka hlim tak an lo ni manani Alexis chuan a homa chuan taizin hena chuan chocolate le no thilin ji na hi peya skin dot le chuan taizin chu mi zong zong hu lai chuan kir le in chocolate bar chu Alexis plate le in ano ji na hnuaya chuan ki point din chana ziaka ti chuan pani chuan ani nui seya thleng muzat nuwa chuan Alexis chu Korea lo kir le in taizin nen anin pona chuan anin hmuwa hampani chuan zubun couple chu bunin atopa chuan hlim takin omdun le ta ni